khowela hian sakhua sangli zan hi zet mai oma chuti lai chuan pathian omring lo ethis tam tak an om ve boka chung ethis khowela po milar tak tak tena an thusoi nung chu kan ngai thau don ani Thomas Paine chuan kazamani lalpa minom puiro pathian om lo ti ka zia na bu the ace of reason kha lo chua lo ila ka vati em isu min thlamuan turin na pangtal min pethem Cesare Borgia chuan engkim kamamo kaneya mase kathidona thlamuan na reng kanei si lo ka kalna tur hi avathim em David Hume chuan ka kangral mek ani alo ti ve boka Thomas Hobbes ero chuan theini se nikhat chia hun ken pele anga ka ngai to chiang tong ati a Thomas Scott ave thung chuan he din huna ko chia hian pathian om ti ka hreta ma se hun om to si lo Voltaire ero chuan kan hu chon san pathian chuan min nu chon ve ta tharuk tal dam le theila o ka nei zong zong po ka hlan vek tong ati a Robert Ingersoll chuan lalpa ka tharau hi herhem hunata hi chanchuak ram te ati a Francis Newport chuan pathian le hrem mun om lo ti soi to su a om mani ta chuan ka tol lut me ani ati a khovel mi ro pui tak tak zinga atheist te pon an thi donin pathian an faka an choi moya keini ring tu in ti hian eng tiang chi nge pathian hi kan fak ve le lali suan keima hi kong le thu tak le nuna chu kani keima kal lo chu tuma pa nen an thleng ngai lo ati kha kan thin lunga kan mong thareng don